Awle, kan lo lawm leh vek a che u Zopui thlirtute. Hei ah Pu Lawmkima Lawndopa an inah kal chilhin ah inkawmna hun kan han nei thei a, a lawmawm ka ti khawp mai a. Nia hei tunah chak vak takin kan la inhmu a, chuanin an inah hei kan dak lut a, ah sazuk ki mawi tak mai lo tar a, a sazuk kah te pawh kha kha kan sawi tawh a, hei sa sazuk a kah chanchin te ngeihnawm tak maiin kan ngaithla tawh a, hei an inah kan han lut a, sazuk ki mawi tak mai a lo nei a, he i sazuk ki tar hianin i kah hianin a ngeihnawm em enge i kah tan a. In atanga in han in tel tual vel dan te sawi ta sawi tur te nei lo maw? Ani khilai khi nia kan ram vak tur kha thian ho a Pu Zuia in a kan chhuah khawm thin lai a Pu Zuia in a rawt kan nia mahse kawt chhuah ka rawn thleng kha silai keng pathum chauh awmin a keng lo kha panga Kan hnung zui tur khan awm ta. Kan zam deuh a, kawtchhuah pawh khan han tawi deuh a, mahse kan hotu pa in e hmanlai atang tawhin enge kan zam ang, a kahna te chu fung khat alawm a ti a. Chutiang chuan kan liam ta a, thiante kan duh ai khan kan chhuak tlem kha Kan rilru chu nuam lo thla thui viau a nghe nghe a, mahse khu tah lui mawng lam a zuk kal kan nia tah chuan Khawi ramah? I leng ram, leng in trai an ching a, khami an trai chinna chul no kha a se kawng rau ang mai hian an tlatna vel kha a nasa a, chumi ka zuk hriatna chu hma khan ka ui kha lengin an haw a, a khual kai vawi khat na nia tiin tuipui dungah ka zuk tel thla a ni. A engemaw tia khatiang anga pawh mi hmuh zel chuan ka ui hi chhiat a tha hriatna a ngah a, ni dang zelah khual pawh kai leh dawn se a rinawm ang ka ti a, chu chu lui dungah a chang ho tur nen ringawt kan zuk inhmu nghe nghe a, chuti mi tum pawh chuan zuk chal tho kan kap a leng ho nen chuan leng lai thuam an lai au lai tluang a ni chu chuan a kap a nghe nghe a, chu chuan ah. Ramva chal hi chu a lo mak khawp a, kan sawi tel hlek duh chu. Ka chhungte khanin tikhan heta tangin ka zuk tel thla a, ka riak ta zing thleng a haw lo a kha, zing dar riat vel aniang a leng atang khan ka haw phei a, kan lut chu i va rawn haw lak lawh ve an lo ti ringawt a, nizan te khan engtin nge in awm phone a la awm si lo, in buai em ka ti a, buai na an riah chin aniang kan ti mai an lo ti mai mai si in va haw leh em te kan ti a, chumi tum chuan chuan tah khan a hnu ka zuk hmuh tam avang khan a hnuah khan ei zuk ram vak hran ang u tih khan kan rawt a nia. Mahse kan tum ang ni lo khan tikhan kawt chhuah atang khan lung hnur deuh chung chuan kan liam ta a, kan riah luh tlai khan ka han kal chhuak a, a kha tak kan zuk kal hmasak a, kan hmuhna lai ni lo ih an chul bua hrul ramhnuai si si kamah khan kan han kal a, a hnu hi lo phut dup mai a, chuan ih a naktuk zing chu ram vak loin i lut mai ang kan ti a, kan ui chhuah tute pawha kan pu ka nupui pa hi a nia. An han chhuah a, keini pathum chuan kan lo chang a ni. Chuan tah chuan silai pathum chauh nia khanpui ho pawh kha kan indaih lo khawp mai a, hrim hrim a. Mahse a chang hualah chuan kan lo chang deuh, kei chu chhak ber a chang laklawh a then mai mai ang deuh a khan pangngai pawh ka awm ngam lo a dar zau avang khan A rawn tlana thawm hriat thei atanga tuipui tlan khalh leh hisap khan ka awm mai mai deuh a chumi tum chuan. Tah chuan a thawm an nei ta ngei a uiin a la ding thla ta a, kan thlang kawi hnihna velah khan silai kha a ri ta thang thang a, chu veleh chuan ka tlan thla a. Engmah hnu hma kha a lo awm ta si lo a, a tuamah ka zuk hmu bawk lo a, mahni kal kal khan lui mawng lam zela tla thla zawnga nawr lak lo avang khan zuk chal hlan dan zawng pangngai pawh a ni lo a, mahse thlang lam zawng khan a nawr bet lak loh tlat avang khan thlang lam zela pan thla ta si a, zuk chu chu ka um thla zel a, lui dungah khan vawi vawi thum a kanna Ih, ka hmu tha a ni. Tah chuan, ah hei silai vawi hnih chu ri tawh tu silai ri tih pawh hriat loh chu ania. Mahse a thi bawk si lo a, kan sakah hi a fimkhur deuh chu tha ve mai awm mang e tiin ka silai mu tha khawl thun tha pawh thun ngam lovin ah ka chhak lawk ah khan ka hma a tu zawk nge ka thiante ah khan awm ka hre chuang lo a, ah ka hmaah khan awm awmin ka hre si a, chuvangin ah engpawh ni se ka chho ve zel a chuan silai mu hi thlak ila tha ang ka ti a, kan thlak fel chauh kha silai a ri leh ta, ta chumi a rawn tlan thla chu ka silai mu thlak atang a rei lo te ah khan ah tlan chunga mi a rawn nawk kha chhuk zawngin han hmeh puah ve an ngai ta ka silai mu. Mumal chu ka siam chawp a nia, zen pawh chutiang a thun chawp vek chu a nia. Chu chu hei hi thun ila tha eng emaw tin rilru na deuh te pawh thil awm theih ka ti a, fimkhurin. Chuan a kap tu kha a tu zawk nge ka thian te khan ka la hre leh chuang lo a, kan inhmu tlat lo a. Chuan lui an chhuak thla leh chu chu a han ni a chu tuipui kamah ni loin Zawlsei leh Khuangthing in ramrina kawr hnar ah sawn a nia a han hla a. Chuan ka tlan thla a tuipui a chhuah lehna tura khalh leh tum khan mahse kan in a tuipui a a khan lungpherli hnar a ni. Tah chuan kan inkhalh tlang leh tawk khawp mai a, kan thianpa pakhat khita silai hmet puak tu lo zawka chu a lo thleng thla ve hman a, kan inkar takah khan a rawn tla thla ta a ni. Tah chuan a rawn tla thla te chu sa chau tawh a ni bawk a, a khawngaihthlak khawp mai a, leng phek hrui hi a kiah khian A hnu ka hnah nei nen khan chuan kan chuta rawn hnuh chhuah chu hrui chhat hauh loin a zawn chhohna vel cher nan pawh kan hmang zo vek thei a, a hnuk hnem khawp a, a khawngaihthlak khawp mai a. Ka hriat dan chuan a rawn tla tha phei chu a a hrui hnawk hnah nei kha a tam lutuk a, thing tuluang eng emaw tia rawn nawk tlang in a rawn delh eng thla ka ngai nghe nghe a, mahse Ṭiau pho an thleng kha a che zui leh ta si a, tlan leh ta si a, chu chu ka ṭhianpa lo la hah lo hahdam deuh zawk a ni bawk a, chu chu a ka han hmu tawh a, kan inkarah kah theih loh zawng khan a kal tawn thei avang khan a pelh sawrh zawng a kah theih turin ka kian a ka din san a, a lo kap a, lo kap thlu ta tawp mai a, tah chuan kan sa kah kha silai ka kah nen chuan A lo kah thlukna chu a vai phei chuan vawi nga ri anih chu silai. Tiang chu ania a kan han khawih vel kha rinai khan silai mu lut kha lo tlem tak ah khan ka thianpa chuan min han zawt a, hei silai mu khat chauh luhna a awm si a, kan thiante hi rawn thleng lawk tur an ni si lo a, hemi silai mu hi he lam hi a pawng bawk sia khel ah. Hei hi a kap tu hriatna chu a ni mai a, hei hi hemi lu te hi ka silai mu a ni lo a, hei hi a a kap tu chu a ni mai a a ti a. Chutah ni chuan a lo kap. Kei chu ka ni lo ang ka ti a. A lo kap thu tu chuan a silai mu lut luhna a hria a. Aw, hnai te kha nia vang khan a dar hemi a sahuat dik takah khan bawr thaih hian a lut a, a ni kha chu a mumal lutuk a. Chu chu. Chu lo chu. Mu khat chauh eh luhna dang pakhat chauh. Mupui luhna pakhat chiah kha a awm sia. Chu chu a hei hi zai chhuak ila ni mai te an tia mahse a ho i awm kim zet ang. Awm kim zet hi a chhang a ka ti a. Mahse ani khan a hei hi a fiahna a ni mai. I hriat chan chian dan sawi la, a tia. A, ka silai mu chu kal dawn tu a ka nawr lu ania, sahliam nawn nanah ka tih mai mai. Silai ri zing em a, engemaw te rilru nuam lo deuha thil awm tawn thei vel laiah ka hriat chian theih hi kan thun teng ka tia silai mu tha pawh thun tawh lovin mi rawn nawk dawn lawk hian ka lo thlak a, chu chu ka hmangaih a, thir mu ka chher ania keimah-in. A chher hrang lo ah chuan ka ti mum ve viau a tih mum chu mahse hmun khatah hian a a thir a ka sawr khah kim loh kha a hei chu a tui ek chik hrik a va ang e tih tur hian a khuar a chumi lo chu ah surain a kil hriam tur deuh a ka ngaihsi lai kaw tan a hlauhawm thei a kha ka nawt bawk a ka nawt hluah a chu chu a nawh kha ka nawh zat pawh ka hre lo a. A chutiang chu a ni a, ka ti a. Chutiang i hriat chuan tia a zai chhuah kha chak tlat mai si a, a a nih leh tih khan a zai nghal ta mai a. An phawrh kha a hei silai mu chu ni hi a tia amah kha a ka dil chuang lo a, min pe chuang bawk lo a, a nei leh ta mai amah chuan. Chu lai chu ah chuan kan thianpa kha a lungdam loh ka hlau a, ka theih tawp chuan ka ti ve pawh ka tia a rawn thlen hma tho tho ah khan a kan hotupa kan thianpa hi a lungawi loh chuan silai vawi thum lai ka hma hmet hmasa fal a ni a, a kei chu Salu ih awm a nih nain zuk chal lu te hi chu dik tak chuan ram vak hrang tan pawn a hlu khawp mai a. A khai ngawt e. Hlu tak a nia. Sazuk Hei tunah pawh khianin sawi lawk ila aw. Tunah pawh khianin ka kah hlim pawh chuan Assam Rifle compounder khan a fanu pasal neihna chhawmah pawisa kha kan la harsa khawp mai a. Rangva bandel khat khalai khan Zali sawmnga vel a nia, a hlut dan chu min rawn dil a, fanu pasal neihna chhawm ah Sanga leh gram um ruk ka peng che a rawn ti a, lungdar atangin inah min rawn tih chilh a, keimah chuan a pawisa kha kan pahmei nen ka it deuh a, keimah tak zawk chuan kan phal lek lek a, ka pa leh kan nu in e nakinah chuan a la vang deuh deuh dawn asin. Pawisa te chu nei mai lo kan hmang zo leh vat ang. A tul lo an tia chuvangin ka hralh ta lo a nia. Chutiang ang chuan a hralh thilah pawh a hlu ve a ni. A chumi mai bakah hetia tar tanah hian dam chhung atan hian a hlu ve reng reng a. Chutiang a nih avang chuan chutiang a ni na a Lungawi lo deuh leh lungrual lo deuha kan awm hmel chuan kei chu i min sawi thui lo mai ang che te ka ti a ka thianpa bulah chuan. Mahse ah an rawn thleng kha kan hlim rual viau a ka hriat tak avang khan khatiang chuan e nang kap zawk rawh tih kha chu ka phal ta bik lo deuh a tichuan ka kah a tlu ta. Tiang chuan khalai kha eng emaw zawnga han ngaihtuah chuan kan buai a ni hauh lo. Kan buai loh rual rual khan ngaihnawm tur chu a ti awm ve ta deuh hlek a. Chutiang chuan nia a thawnthu a nei ve deuh hlek a. A zak takah chuan teh lei lo khan a nghawng kha kan teh a, a nghawng pawh hei Kan pa ten an sawi ang tak tak a nih hi sum ruk a tlin hi kan ti a. Chutiang chu a nia a hrawl ve khawp mai a. Ni e, hei ram va chal hi chuanin thil tawn hin ngah a, nang kha savawm te pawh i kap a, a ngaihnawm vak lo tia savawm hliam han kah leh han chhui velah Thiante nena in tawn sawi loh ila neih ka ring a, khawlai kha sawi tur a lawm em? A nia han tih takah chuan nia savawm hliam hi a dang hi chu nung a nan teh vak pawh hi kan nei lo a, a thi a man te ni mai mai a khang kha chu thawnthu teh vak hi a tam lo a, kan thianpa Fuhuan chhuak savawm zana kap kha. Zingah khawvar tirah hian min rawn pun chawp a, chuchuan kan kal a, silai te nei ve lem lo, ka nia kawl lem lo chung lai chuan ka ui nen kan thawk a, ui nena ti turin min rawn ti nghal bawk a, chuan kan bei ta a, kan thianpa savawm kah kha savawm ah pawh hian savawm lian tak mai a nia, keini khua hi Keini khua ti ila keini ho taka hi ih savawm te sanghal te pawh hi ah han bawi a a sum han teh chat chat hi kan awm mang vak lo a a hmel a sum ruk a ni hi kan ti mai mai chutiang deuh chuan an ti tlangpui a sa sum a sum zawng hi kan hawn ngai lo khawp mai a. Tah pawh chuan nia sum taka chu chu sum chu ti tih lamah kha put tir kan nei vak lo a sum ruk tih kha kan sawi rik dan tam ber hi niin ka hria a. Chu chu kan han chhui a, ui chu kan kai zel a, a hnu kan hlauh tak avang khan ui kaih khan awmzia nei tawh lo a. Chuan amah khan kan chhui tir chuan i ta mai ama chhuak khan hla fe ah khan a va hmu a. Kan la kan chawl khawm vek a chulai phei chuan han zawng darh pawh ni lovin kawnah kan chawl khawm vek a. Chuta kan chawlah chuan an bauh ta a lian bawk a mah ui tan te chuan han hlauh loh chi ni hek lo a amah kha a rawl ah pawh khan a hruai thang tu kha e chu kan sa beih ngei a nia beih ni a rawl ah reng reng chu ngaithla mah ula zam rawl a lawi ve ran alawm chu. A hriat lutuk mai ka ti mai a, chuan a tlan mai lo khan a silai thiante silai kenga kha kan bur bun deuh ti tih kha an tlan tak mai lo ah chuan ui kha tih zam te ka hlau a, a seh chu ka hlau lem a savawm ah chuan a tuan a tha ve a. I ui chu maw? Aw, mahse Engemaw tia va fin ve har sia saha nei a nih hria khan hlau leh beidawng a kan siam kha ka hlau a ni ui kha. Chuvang chuanin ka thiante silai keng kha pa pek ngam tawh lovin ka tlan ta a, ka va thlen chuanin thianten min hlat deuh si a, ka va hmu a. Savawm hi kan pa te ho ina an savawm hmuh te hian sawi thin a, hmun eng ah chuan a lam a lam duh duh mai ni ti te hian awm a chu chu chumi tum chuan a lo nih deuh na lai ah chu nia ka hriat dan ah chuan mi beih duh si hlau si ve tho kha inngaihtuah pah khan a ke rah hmun sawn chuang si lo hian a then duai duai mai a ni. Chuan sir zawngin nge hma lam leh hnung lam zawng? Tihian a hma lam zawng kha tihian a rawn then a, ke ke khing lia a rah sawn chuang miah lo hian chu chu chutia a ti chu ka va hmu kha kan inkarah khanin kharuan tuai hung hi a awm a, chu kharuan tuai hung chu pel ngam tawh bik loin saw rawn tlan ru kan tia kan au tuar tuar a, mahse ka au thawmah khan zam vein a silai keng rawn tlan ah khan an rawn hmu hman ta chuang lo a. Chuan chhak lam zawng awih vak lo hmun nuam deuh si hian e tah chuan chho zawngin a liam chho ta. Tah khan ui kha kan va fin deuh chinah khan bauh tawh lo khan a bulah ngaithlain a relh ve a, khawi ange awm pawh ka hre tawh si lo a. Tah khan a thi a tla tlem tawh sia kan hlauh hlau khan Rawn tlan ru rawn tlan ru ka tia silai keng ho kha hmanhmawhin khalaia nawr chi ai tum khan theih tawpin ka bei chho a ka hma hruai a, mahse silai keng lo ka nia vangin a rawn chho zawng deuh a hliam lo na si ṭan han khawh takah kha chuan Silai keng lo kha chuan thiante kan dip ang tih kha hlauhawm deuh a, an hnungah ka tawlh tlum deuh a tikhan an hrul ah zel a kap ruak tawh ka kal pel thla tikhan ka kal zel a, a sa han zawn zawng khan a hu ka silai an puak a, a phu zuk a. A tim zuk zel a ni. Silai puak kha lo pawimawh khawp ka tia chutiang laiah pawh chuan kah ṭhelh pawh khan chu a tum ang kha tlang pha bik lo tlat a ni. Mahse a laklawh ve tawh avang khan tawn puak a ti khan a rawn a thlep leh nuk zel a, rawn bei leh zel a, rawl nen reng khan chuan Mi a pel tha zo thelh tawh zawkah khan pakhatin a kap fuh mumal ta a zang ruh kap chhiain a kap a awp ta sut a an kah khan tah chuan ka ui kha a lo hnaih chilh ve reng a, kei ang deuh tho khanin a bauh tawh chuang lo na a a pik hrul siah khan A sa kha a lo thli thlai reng a lo nia, a kawng an awp ve leh khan a hnung lamah khan a rawn bei nghal chawt mai si kha. A sa a sa bawp e, lam kha sa bawp man kan siam that lai chu a nia. A sa a a sa bawp lam a va man tum vang ni lo khan ui an kah palh hlau khan ka ban phar a tian ban phar chungin tumah an kap tawh su ka tia ka fin lut thla a chuan ih kan thleng thla pawh a la tung ur avang khan a la ti hruih hruih a mumal tak hian a lu lam chu a la harh a a zangah te chuan kan khawng zawt zawt a hei pa tam tak hian chu laiah te chuan se chempui hriam tha deuh te han nei a a han in La tawng lo chuan han inhrosa deuh hian, Hei hi chuan savawm pawh sat ila, thler duai duai mai ang an ti ngawt te hi chu khatah khan hlau thinlungin ni tawh loin mumal taka zuk fin a theih tawp pawhin ka vai ve pawn ka hria. A han thum reng hian a thum teih mai a, na hmel lo riau mai ka chem sah kha. A vun hang a te hi chu a var reh a, chutiang chuan hmun li laiah ka sat a. Tiang chuan ka sah hnu pawh chuan chu a la tun reng avang khan kan thianpa pakhatin khawng e, ka kap ve reng reng dawn a la rawn ti avang khan a ui lam hawi a musep te lo nia a siper nei thei zawng te tih palh hlau khan a silai hmawr ka dawm sak a chuan ka hmeh tir a, a nghawngah kan talh ta chu a nia ti khan Kan han chan a, khati uar uar a silai ri kha silai silai mu luhna chu a lo tam lem hlei lo a, tiang lai bawrah hian ka hriat dan thin pakhat a chu silai hi kei pawhin tihsual tum pawh ka nei ve tho pawh ka tia. Hetia hmanhmawh pheleng kan han tia salang sar tawh bawk si ah hian A back side a bei loin a fore side kha kang deuh ur khan kan en a, a hmawrin kan mil a, a hnai te ah pawh hian silai kha kan thlawh sang vak zel mai hi a ni hian ka hre thin a. Hemi a hma lam leh khatia inthen zawng hi chuan kan ti dik thei viau a, mahse chulaiah chuan A sang zawng hian kan kap hrelh duh tlangpui ni hian ka hre deuh a, chu chu mi tam takin a sa an kah hrelhna te pawh hi niin ka hria. Kan thiante ho an kah pawh kha silai pua tang kha apiang khan ka en chiang bawk a, a tam lo ang ka ti reng a, chu an tuk sawp pawh chuanin silai mu hi A ri tam tawh hle na a puah a, a puah ang hu chuan silai hi a luh tam ka ring lo. Ka ti a ka han let vel thin a, a vang ta viau reng a nia. A silai hi hemi a khu chik hi khawl thun kan tih te phei chu khu teh vak lo a nih rual hian khami A va den en tum a boruak lo en tan chuan boruak a va tawn chet hi a fiah khawp mai a. Eh, in a chak reng reng a nih chu. A chung lai chuan in a chak ve thawk khat a ni mai ang chu. A zang chungah khan tlang fua zel hian ka hre tlat a, kap fuh tam hian ka hre thei lo a. Vawi khat chu thungah chu lai han sawi leh chuan hetia Ṭiau pho ah zukpui rawn tlan chhuak la chak si ha an kap a ah bawk a ah silai keng lo bawk ka nia chumi tum pawh chuan chu ui kha ka ui a nih avang hian hual ka luh khan ah kan thiante ah kan pasal tha te ho khanin ka hual lut hian ring deuh tlat a keimah. Ka thil tih lamah chuan ti tak tak deuh I taima taksa pawh chi chak vak ve reng reng ni maw? Aw chak vak ve thawkhat e, chung lai chuan kan palian lem lo na a chu nia chak vak han tih lai te ah chuan pakhat lawk kan ve pang a, vawikhat ka ui kan chhawr tir a kan kah chuan zuk chal 14 in kan chan a, chu chu ka uina sa um thluk hmasak ber a nia. Chumi tum chuan a bawp ka man a, a kaptu kha ka u a nia. Chaw kan han ei dawn ni, patling hlir kan ni na saruang ram buai hnua kan kil hawi khatna saruang a nia. An helh hawlh hlawm a, tumah khan chaw kha ei thei hek lo. Mi sawm, mi 12 chawfun kha a awm thur mai a. Vawk pahnih chu lai chuanin ih ka hisap ah tak phei chuan ka nu thlan kan la siam lo a, ka nu thlan siam nana hisap ah kha vawk pahnih hi ka vulh a. A chaw ka it bawk si nen khan an fun tual mai a, khan hlawhtling a ak pen awm si lo a, mihring hi san phek chuan a lo mak zia chu a mahni chan hrang chauh A khan ni lo ka uin khalah chuan sa la nei bik lo a, mahse a bawp ka man a, a bawp khatia a ruh inthlepna tawn thleh khan ka ipte lian a ka ak tel mai a, ka chan hrang nen ka u a kap tu ania a ngum a sa ser a kan lak a kha ngawi rengin ka ak tel bawk a. Chuan a tuamah khan chaw hring kha hawn peih hek lo, tuipui atanga sa ak teuh chunga hawn kha ka ak ta vek mai chaw hring chu tih tho an ei si lo a. Chuti chung chuan a hnung pawlah chuan ka kal a, a kalkawngpui saw lai kalkawngpui nuam kan chhuah sa chuan an chau lutuk a, a chuan ei tlem nen khan cham chhawl ta deuh hlawm a, kan buai ang reng khawp mai a. Ka chawhah kha kan hrian ei duh mang lo i hlawm bawk si lo a, aa silai kap mai ila, aa silai puak rin a ti har anga chumi kal sawt chhung chuan khaw lam ep khaw thawm kan hria nen kan zia awm thei deuh ange teh an tia hmahruaiin silai an kap ri ta tiang chuan kan thleng hram a nia. Mahse chu ka thiante nena ka ah dan han ngaihtuah kha chuan Chawfun khat ringawt pawha kan sa chan hrang hlawm khat zah hi chu ni chiang a ni. A fun hnih khan ka ak bawk a, ka u sakah nguma kha ka ak bawk a, chutiang ang chu a nia. Tiang chuan thil hi a tih luih theih khawp mai rilru inpekna nen hian ka ti a. Chuan i mit i mit chak zia kha i sawi fiah dawn ni? Nia, chulai a te chu chulai lei rek ruamah tho chuanin ka lo tlak thlak khalh si, hual lut khan ka chhuah thlak khalh si. A kan hnungah a rawn chhuak thla ta kha kan bula silai keng khan ṭiau pho aw a kah theih loh ka hlau bawk chung hian tiang ka en a. Umm a ṭhelh e, kap leh rawh, kap leh rawh ka tia, a kap leh aw a ṭhelh leh ka tia a lai phir kha keng a nia maw. Chuan ka ha im haw sa tlan liam ta a ka fuang a ti ta tlat mai se ka zak khawp a hreawm ka ti khawp mai a, mahse thi kha awm lem lo ta tih ngaihna kan hre lo kan hlawhchham hawng ta a. I mit a chak hle mai chu. Chu boruak che hi maw a hriat ang reng khawp mai chhun engah chuan. Chu chu mi talent nei tha tak a ni le. Chu ti laiah chuan zawhna ka nei a, i ui kha sa ui ui sa thiam fing deuh mai a ni zia chu i han sawi i han sawi tang khanin i sawi a. I I zirtir nge amah a thiam ve tak enge kha i ui kha? Aw, ka naupan lai tang reng hei tunah pawh ka la nei tho a, ui hi an ziak a zir dan chuan zirtir han tih chu anih tho rual khan anmahnia awmze nei deuh hi sabei tur chuan an awm mai deuh hian ka hria pakhatah chuan kha ui kha chu Ka ui taka kha chu ne a tha in a hming thang bawk a, amah pawh kha seh na a, chu Vaphaiah te khan hruai chho thin kha nia, khang Vaphaiah vawi khat chu khawbungah khianin pa pakhat nau awm hi ui insual lawm chi kha lo ni pek a, thingpui dawrah thingpui inin ka chawl a, aa. Insual tir tur khan a uipa kha a lian hmel bawk a, zang hi chhah tul mai a. Insual tir tur khan inchhunga bawk kha rawn ti thin a, chhuak reng reng suh ka tia tawngkam vek hian ka biak avang khan a che lo reng reng a, a ngam lo ang mai khan a ngawi reng a. A rawn hel leh thin a ka thingpui in lai khan a rawn ti rawn ti teh suh a, ka tia tha tak khan. Mahse khami hnuah pawh khan rawn ti leh thin a, thingpui kan in zo no kan dah pah khan a insual hi i cho ngang aniang chu maw a insual a ka vulh hi a nih loh avangin an insual hi hmuhnawm ka ti hran lo a, chuvangin ka ti a mahse mi zah zo lovin i ti ti si a insual hi cho Tak tak a nih chuanin an insual anga i thin a ur a nih chuanin a mihring leh mihring kan intum dawn an tawh anga tah chuanin fimkhur rawh ka ti a ni nghe nghe nau kha pawh bawk a i lainat leh si chuan ka ti a khan a nih leh a tia rawn hnaih phei kha va chhuak rawh va seh rawh ka han ti kha a dawk zawk a hetiang ah hian a va lak a a lian zawk hmel reng zel kha a che che ta ringawt mai ui kha a thi ka ui kha chu kha chip hian a khawp a chu sa a bawi thlum reng reng hi zuk chal vun fei pawh a puar khawp hi mahin a ei thei zel a nia deuh A danglam khawp mai, ui dang hi hei ka hruai fo va, an pet hu hluam a, sakhi lek pawh hian pet pem ngai mang lo va, ani kha chuan a puar khawp hi ei thei tlat mai a, chu chu a tawk i ti tawh em, a nih zia kha i hre tawh em ka ti a, hre tawh e, i thelh tawh ang hmiang, in an insual reng hi tha lem lo ve. Ka tiat seh ve thei a kha a thi kha phuan suah suah tawh mai ni a ri rawp rawp thei nia mawle heta seh kha a thlah duh chuang der si lo a thu hi a awi a a thu awi zia chu a rawn chhuah hmangah pawh i hriat tawh kha kha chen thlun hleih loh kha i khap ka khap bet a tiang kha nia ka phelh tir leh mai anga mahse ih Kha khan mahni a inbe ania, a hnua inseh tir leh emaw anga kha chu i ui hian a ngam tawh dawn chuan loh bakah khatiang ang rilru chhe deuh a i tih chuan a thin hi a ur reng dawn ania. Chuvangin kan pawh then vek chuan then hlen turin siam kan tum dawn nia ka ti a, ka chelh bet ang, ka chelh bet zawng a ti a. Chuan A sehna ah han veng kan zen a, ka kut zawng zawng pawh a thi vek a, thla tawh mai rawh, thla rawh, a tawk tawh e kan tih kha a thla ve leh mai a, chuan kan pawt then ta. I hre lo nih hi, hei kan khua pawh a a ngam pui tawk a awm tho a, va phai kan hruaina ah te pawh nia ui insual ah hian vawi khat mah pem a la nei lo asin, a kha chi phian na ka ui chu a vawi khat se nghet tlat a ka ti a, zawng chal pawh a man a nia mai maw ka ui chu. Chu chu i zirtir pawh ni lo in a mahni a thiam tak nge? Aw a tet atanga ka neih ngei chu nia khatia ka hruai chhoh chu chuan An tleirawl chho ah khan sa kan beih pui hmain kan vengmas bial hian bawng chi deuh mai hi kan lei a, an valh awk a hrui a tang tawh si. Mas ni Christmas hemi Lalpian ni kan tih hemi Kohhran ina chawlhni anga hman ni khan kan la man thei si lo ni tin khan vawikhat an phawk khut a, a zo der zel a tikhan kan try darh nileng leh ringawt thin a, chumi ni chuan a ka ui hian a bei thei ang vawiinah chuan ka a pawi tawh lo va ka ti a, a chutiang anih chuan silai han buaipui la, silai keng la nangmahin na midang ti tur chuang an awm hlei em an ti a, a thei khawp mai a ni chuan mahse ui a bawngpa pakhat khan a thlawp ve tlat mai a amah kha a hring ve ve nia han hriat chian dawn deuh kha chu a tlan leh thin nen tin ramsaka ai khan. Khatiang ran thlun loh si kah kha chu kap si tlu si lo a hming chhe taka awm te kha hlauhawm ve a. A silai keng fo tan chuan a fimkhur awm khawp mai a. Tah chuan vawi thum lai kha ka phawk sual a, chumi hnu chuanin an lo ding leh ah khan a ngam zawk a kha mi hnaih zawk a atang a. A awr hnuaiah mupui mal a nia ka hlauthawng chuang lo. A awr ruaiah hnuaiah khan a zak pakhat a thi zawk a kha kan beih tur a kha a lang a. Chu chu ka va kap ta a, ka kap fuh em a, lung kap fuh takin ka kap a tlu ta mai a. Chumi kan han bei chu rambuai hma a ram vak thin kan veng pa pakhat kha e a va tih ziai ui sa chhaih dan chu hei chu ui tha tur a ni. A kapah hmun dang tum hauh lo na kapah bur chat mai a, ui hetiang chu a tha lo thei lo, sa tha ui tha kan nei dawn a tih hi a lawmawm mang e tia chumi thal atang chuan kan chhawr tan ta a nia ka ui chu. Chiang chuan ama kha tha tur chi ve deuh ai chu ania tin a rilru pawh a huai a, Vawikhat chu chinghne rualin an bei a, a ka thawm nen a tlan chuan tlan zel mahse tuthlawh nen ringawt ka ni sia, um zel chi kha ni vak in ka hre lo a rawn let mai ang chu ka ti a, khutah kan veng mawng lamah khuan a nia. A reh ta reng sia kan chawi khamah te khan dar sarih vel a ning a ka zuk kalh liam kha. Khu lai thlang deuh ah khuan Zanah. Aw, kan in tawk a, tang thei dawn lo a inhriat chin kha a awm a ni mai a, a rual khan an zim ni ngei tur a nia, a mit kha an zun a ni, a meng lo reng reng, hliam dang chu a nei hauh lo thung a. Khaw hmuh ah engemaw ti ti chuan a meng lo ti ila rim hriatna nen engemaw ti ti chuan kawng chu a rawn risk dik thei chu a ni mai a, kar khat a meng lo alawm chumi tum chu. A mak tak hle mai a. Mahse hnuah khan han hruai leh khan engmah ram hnuai khan a tim phah chuang hauh lo. A nih chu ui chu tunlai hei ah hianin tawng e Ui hming hran hran an vuah eng ang chi ber hi ni nge ni ai hriat? Mizo ui kan tih dik tak hemi Mizo ui hmul sei lem lo, mei buk lo tiang chi hi a ni mai a amah chu. A hming chu. Chu te lo a tawrh pawh ni chu. Aw a pian a fel a ui lian pui pui nei hian ui lian an tih ho nei hian ka teh chhin thin a. A sumah khan a lian zawk mah fo tlat a ni. A nih chu. Reng a. Chu chu i chu van neih pui a mi pawn an van neih pui hle tih na a ni maw? Chu kum nga kum nga chauh kan chhawr a, a a hah nen khan a hri a thi ta mai a. Chuan Chumi chhung chuan sazuk ringawt pawh kha a thih khan ka chhiar a, 67 sazuk pawh a um thu hman a ni. A hek em alawm kha tiang kha chuan maw? Chuan sazuk 67 maw? Aw, ruk sarih. Ruk sarih, sakhi ang zat? Sakhi vel kha chu ka chhiar thei lo, tin khatiang bawlah kha chuan maw khalai kha chuan keimah hi A mal hruai pawh chu zawng beih te thiam lutuk a tha lutuk kha nih rualin thianten thianten ram vak duhin engemaw tin mahni a hruai luat tuk chuan lehlamah thian ho kan tih a sahrang a nei tawh tho bawk a, keimah ka hruai luat tuk chuan thianten min mil lo ang e, aw a dik lo ang, thiante ram vahna te kan ti phul chak lutuk ang ka tia, ka hruai vak lo a ni, sakhi lam kha kan bei tam lutuk lo a. Mahse, sahliam nei reng reng khanin khamia awm lai te kha chuanin a keimah a ram vahna lama lo nghal ve tho bawk a kha chu ui nen ui tel lo a mi pun lo tura pawh khan ui kha kan duh thin avang kha ka tel zel lo thei lo a, chu chu ania nghal chang hliam vel pawh luh khung tua te Kan ṭan zeuh zeuh na pawh pakhatah chuan. A nih chu. Chuan engtik kum eng kum engtik kum aṭang engtik kum nge kha ui kha nangmah ang tho a mi ral hrat chu nia chuvangin i ui hriat reng nan a i sawi deuh hlek a ngai. 22. a kan lak nge ni aw ka tia 1982 chu kum khat a nih atangin kan chhawr tan mai a, chutiang chu a kum a kum a la tling meuh lo zawk a, tiangah chuan kan chhawr tan a nia. Chu chu khalai khan chu an hlutna chu han sawi leh ila, rangva kha ka rilruin a hriat reng thin chu tuna keini ang rual inchunga kan han hman tawk vel ang rangva kha khalai hun kha chuan 380 te pawh awm a ni, bandel khat kha maw? Chu chutih lai chuan min rawn dawn a, khutah bil khawthlir bial a awm ka ni a te an rawn ti dakah khan lehkha an rawn thawn a, an rawn bul tan dawn chu Sanga hian an rawn tan tlangpui a, a ui kha aw ramvak chi eng emaw officer ho deuh te khan. Tin Vaphaia ka han hruai chhoh chuan i hria ngem aw Vaphaia i Pathan vela Tiau kamah chuan leilet nei hmasa a nih kha. Kha pa khanin ka rilru mia fiah duh nge nia a ti tak tak a Zinga kan leng hawng kha kan haw dawn tuk deuhin mi a lo chang a, kawtah cheng sang nga kha zanaw hlir hi a lo hung a, hei chhiar la, ai u hi chu hawn tha tawh lo mai teh a lo tia mi pek kha tum khawp mai a, e ngawi teh a chutiang ang chuanin thlah liam dawn ila amah pawhin harsa ti tho dawn bawk si a. Ka tana ka thei tak tak chuang lo ang. Dah tanga in chelh tang atanga kei ka kal liam zawk a nih kha chuanin a buaithlak tho tho ang a bawk a. Tin, tiral tur hi chuan keima chher chhuah ngat a ni nen hianin pawisa hian a man ka ti lo min hrethiam teh ka ti a, Hita an in pawh i sa vel te thler thla lawk a nih kha. Helai ka sawi thiam mai lo. Tunah kan kan vengah an awm. Tunah maw? Eh chu chu chutiang chuanin i khilaiah pawh ah keimah pawh a mi tawng tlem ka nih rualin Vaphaiah pawh khalai hunah kha chuan khalaia naupang fel deuh tawh chin hi chu bawng an rawn kai thin pawh hi Vaphai a ni tih chuan an kum zat kan zawt a, khatianga naupang fel deuh tawh ang kha chu chu lai huna ui rawn hruaitu kha ka nia, ui neitu pa kha kan tih chuan e maw an ti mai a, chutiang deuh chuan Vaphaiah khi chuanin khan thleng khi nuam ka ti veng reng thin khawp mai a, chu nichina kan sawi tawh a, kan ram vah hlawhtlin ber tum phei kha chuanin A chawlhni a inrinni tlaiah kan hawng a, tuk chawlhni a kan han leng kual chu anni kha chu hmanlai ze dik tak deuh khan an sahawn ei khan lo zau bawk si nen khan chibaitu hi kan ngah khawp mai a, nuam ve khawp mai a chutiang chuan ram ram vah rau rauh ah chuan khalai te kha a sum lam ni lovin a hrang ve khawp mai a, tiang chuan ram vahna ah hian Sul hnu han sawi hi chuan a pawp ve a, sawi tur hi chu ka ngah ve ang reng khawp mai a. Mar chu thawk khatah hi chuan rin ai chuan han ngaihthlak nuam tur deuh pawh hriat kim vek chu har ve viau tho bawk a, tiang lai chu a awm a. In hun tawn te lo rei ve leh deuh hlek a. Tiang chuanin. Chuan kan hun tawn ro ro pawn mitthlak cham reng chi te hi awm ngai a nia maw? Aw. A mi a zualpui lawrah chuan nia kan ram vahna ang ho ah chuan khang kha a tlangpui chu a ni deuh e a. Tin. Tla chhan chhuah kan sawi tawh a, ramsa kan lut a, i uiah kan lut leh a, enge pangngai lo deuh han sawi tur te kan nei lo maw? Helai hi nia i mi reng reng hianin Helai khaw chhung mi pawh hian ramhuai ang chi te hi hmu em tih vel leh eng emaw hi inzawh hlawl hlawl hi a tam khawp mai a, han awm khawmna pawh hian. Mahse tiang hi keimah chuan ka hmu lutuk lo khawp mai a, chumi rual chuan mahni a tal tam na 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 chu chu kan ramvah a bul a hmasa ber atang hian han tan deuh ila, kan ramvah tak tak hma khan Khu kum ka nupui neih hma Kum 17 vel ka ni atang keimahin ram ka riak mai a ni deuh reng reng a. Ka nupui neia kan fa neih hma a ka ram riak hi zan khat chu 71, 72 kum a nih chu. Tah chuan hetah lungdar kawng lampang lai kang kan te kan nei a, chuan mi thlawh hma lam chu kan in lam englo atang chuan a lang a, keini kha chu mi thlawh hma chhawng tawh lo a ep ber chu tlangpui ram hnuai a ni mai, Sialhawk ram nen chu zawng chu a ep a, tah chuan ka riak thin a, zan khat chu Mar chu hetiang chi reng ka hmuh ang deuh kha chu mumang tel deuh ang ka mumang han tih theih deuh hi a ni tlat thin a. Zan khat chu ka la muhil lo maw ka tih lai khan pawn atang khan buh kara la rawn kal chung khan hei kan rawn leng dawn a nia an rawn ti a, e rawn leng rawh u ka ti a, khatia ka tih hnu khan Thlam kai chen kha ka thlam thlam chhawr vel an tih hemi a kai chen tunlai chuan kai chen ti la fiah deuh ber ang e a kailawn a va dawh hi mau pum kha ka hmang a a tawnna chat zo tawh han rah kha ri duh em em mai a chutia rawn leng ro ka tih zawh chuan an rawn rap ri ta rawk rawk a ni an rawn lut a nula pahnih hi an thawmhnaw chu A var han tih tur ni si lo uk si thawmhnaw rei uk ang deuh a ni ber e chutiang ang a a var dal tih ila a ni ber ang chu aw hmanlai la ang deuh rul khan sam hian thla ve ve sam sei tak an nei ve ve a an ni chu Chhak lam hawiin thlam thlang lam atang hian an rawn thu an pahnih hnih khan kan in ep sat a ni. Chuan aah ehe ka va han hmu ngai lo cheu ve, ka va hre lo cheu ve, khawi lam atanga lo kal nge ni a kan ti a, aah min hre lo ngai lo ang i bulah kan la rawn kal chiah lo a, keini chuan ral khatah hi chuan kan hmu reng mai che a. Saw ta awm saw kan nian tia kan thlam nam thlak zawh a tia va hawi angah khan ram trau ko ah hian khatia min han en tir khan hmawng zar hnah rau deuh zar thlawk khi a awm a tah chuan saw kan puan zar pawl an reng saw an tia puan pahnih hi in zar a ni. Ka mit khan aw chu ka mahse chu ka hmu e tih rual khan a hnuah khan harh tur ka awm deuh ka mang a ni ka ti mai a mahse a mak chu ka tia kha kha chu a hriat pawh ka hre mumal ang reng khawp mai a chuan a ti ti thui tawh chuang lo khan min la hre ve lo em mai. Ni dangah inhriat tir mumal zawkin kan la rawn leng leh dawn nia an ti a, an chhuak a, ka thlam kailawn a han rap ri a, an rap ri pel chiah khan ka ṭek deuhin ka hria ka harh a ni. Ka mang chu ang si a haw mak e ka thil hmuh chu ka ti hlauh zawng pawh han kal a chuang lo reng reng a, ka velah mihring thawm hriat phak chi kha awm an awm lo bawk a. Chutah chuanin i rilru a la sir an lut nghal em? A, a, an puan zar te kan hmuh dan kha min a la si an tih ang te hi a ni mai awm ang e tih chuan ka zing thawh atang pawh khan ka zel din reng a ni. Mahse ka zing thawh khan min entirna taka kha i Fur khaw chhung hei zinga khawi lai lai emaw chuan bawh thin ang ah hian a bawh pila lang si lo a, chuan ka bun chhuah san ta, ka bung pawh chuan ka rilru ah khan kha lai kha a awm ve reng a, hlauh lam awm ni lo khan a mak mai aw ka mang chu ka ti deuh reng mai a, chuan a hnuah chuan kan. Ka bang ta zingah khan chaw ei lo bung ka nia, chaw ei tura ka bang khan ka rilru khan a hre viau a ni tih a hriat chu kan lut pawh khan ka awm dan dik taka min thlir tir na ni awm dik tak nia ka hriat khan kan hawi ta e. Saw ta mi saw a nih saw han tih tur kha chu ram tlau bingah te hian a ka va hmu leh nghal a, a an rawn len loh leh pawhin hlauhawm a nih chuang loh kha ka tia buh seng thleng chuan ka riak leh a, chungah chuan silai pawh kan la keng lo a, silai la awm lo reng reng ram buai khatiang kha a nih avang khan chuan engmah chu Thawm dang chu ka hre tuang ta hauh lo a, mahse hnuah ti hian silai kan han keng chho a, khata ka manga ka hmuh sam thlah a a kha ka hmuh hi chuan ka hmu ziah hauh lo a, ka hmuh kha chuanin ih vawi hnih vawi thum chinah phei kha chuan a sanghal ka kap dawn a tih ni tia ngaihchhatna deuh nei ve te hi chuan a ka hmu mai ni lo khan ka mangah khan a sam ka lo zut kha chuan ka min mang that ve deuh khawp chuan ka hria a mahse a zawng zawng chuan i chuang miah lo a a chutiang bak chuan khamia kha chu ka nawn leh ta lo reng reng a tuna ka lei let sawh ih Kan neih chinah hei kum 30 a kal a ni ve ta. Kan neih hma chuan ih kan ram vak tir tawh tho ah khan ih midang ta ka neih chhawn a nia. Thlam hrang deuh mai hian nei a tah chuan hei hmannia ah chatuan ram min pan san leh ta chuta ka riahpui helai lawkah hian kan veng eh Mahni ka va len pawn ka sawi a nghe nghe a, chiang chuan khang te chu sawi hrehawm turah pawh ka ngai la, upa lawm zual a, UPC a nia, pa rinawm tak mai pa nghet cherh chawrh hian i ve chu chuan zawngkhar i va siam teng bung zung ramah tiin chu mite thlamah chuan kan riak a, zan hnih kan va riak a ni. A zan hnihnaah khan zan dar sawm vel hin dawn lo mawn le sana kha ka nei chuang lo a, ah thla kha thla ral lam deuh kha chhuak eng tan tawh a, chulai chuan ah an thlam kha thingzei thingphek kilh lo a phah mai mai ah khan kan mu a nia. Thlam kha sang deuh neuhin a leihlawn pawh ruai hi a hmang a, a leihlawn ah khan. Kha kha ka mangah khan sa hi rawn mi rawn bei tur khan a rawn lawn a lo mawle. Thlam kha a rawn thleng chhuak tep raw leihlawn ah kha a tin hian a ham ri rawk rawk a ka mangah khan. Ka mang lo maw ka tia ka hriat dan tak phei chuan a rawn chhuak dawn tep tawh sia khan duh angin ka lo inring mai thei lo kha kan inpawm chilh hlau khan ka ke hi ka khai thut a kha kan hriat chei ve leh kha chhuat kha khan khawn bur mai a ring khawp mai e va ring ve mawle a rawn tia ni chuan Enge ni a rawn ti a, ka mang aniang ka ti a ringawt a, mut leh ka tum kha ngawi rawh mu teh suh eng engtin nge i mang ah a ti a, sa in min rawn lawn chilh a, chu chu a rawn chhuak dawn tep si a khan ka lo la che mai thei lo si kha, kan chet thei ve leh thingzai hi ka khawn alawm mawle ka ke artuiin. Ka ti, a va mak ve, ka lo muhil dawn chauh a, kan sawi ve lo lo nge ka mang. Khi mi vau atang khianin palian pui hmul thep thuah hian hren pe reng a rawn kai a, chem sei hi a rawn ak zuah mai a, mi a rawn au ul ul mai a. Kha thlamah khan engzah nge riak chu a rawn tia, pahnih mai kan nia ka tia, ka rawn bei dawn chu an ti tlat mai leh nghal a, ka lo hup phurh khawp a, chulai chuan ka harh a, ka lo muhil leh dawn chauh a, aa eng emaw awm aniang a, i peih lo mi a ti a, i ngaih a that loh te chuan peih e, thlam vel te kha va enkual teh a tia, torch light te chu ka la tha leh tikhan. Ka chhuk a thla eng reu ruau bawk nen khan tuna ka neih ang chiah tho sawn thlam kha hnim chin leh chin lo a sak a ta a piah chu ramhnuai vek a nia chulai pawh chuan chumi ramhnuai te chuan ka va tei thauh thauh a zanah chu khua vawt bawk nen khan engmah riva eih kha a awm si lo a. A, i mu leh mai ang ka ti a, kan mu a ni pawh chuan tukah pawh chuan kan mang ve ve kha va mak ve mawle a ti fo a, chiang chuanin mang dik tak ni si khan chungte pawh chu nia tin kan nei ve ta sawlaiah sa chuan ka chhungte hi ngaihṭhat lohna leh eng emaw te an neih ka hlau hian Ka ngawi mai mai a, a thil tak tak a chu zuk hmuh chu ka nei chiah lo na, eng emaw mak deuh hi chu a awm ve fo mai. Vawikhat chu ka mut hlan khan thlam helaia sangha ka chhun khawm hi inzat ang reng tak mai hian a thlangah khan hmun hniah hian a lo inchhep vek mai a, heta an a atanga a inlak chhuahna pawh la huh deuh bawk si hian a inchhep hra khan ka hmu mahse khang te kha chu ka rin danin ha sazu aniang a Te ka ti deuh a, engmah kha laia ngaihthat lohna chu keimah chuan a awm mai lo mai zel a, hrim hrim a. Chuan tin mak ka tih hlauhawm hauh si lo chu tunah sawn serthlum hmun kha ka lei let chungah tian tui kawng chung nen a lei let chung deuh nen khan ka nei chho duai mai a, hei hman kum phei kha chuanin nuaih nuaih sawm nuaih nuaih nga zet a hlep in kan seng ve a chutiang ang chuan serthlum pawh a awm a chumi an tleirawl tur ti mai la ka phun atanga kum thum na nge kum li na kha aw tah chuan tui kawngkam langsar ziah khan serthlum kung tuai hling tha chu hetiang chen dawn dawn hi a ni ta khatia a tuai ding a a hling kawh ah hian u chang hi a nak a hetia invit lang hemi a dar invuahna hnuai si nak a a sir zawng a invit tlang hian a lo a lo inrep leh tlat serthlum hling ah a mak mang e aw ka ti ka paih a Pali ngai kha kan hmu zawn chho ta a ni, a mak ang reng khawp mai. A engah mah chuan ka ngai chuang lo, eng atanga rawn tih nge ni ngai ang tih tun thleng hian ka ngaihtuah chhuak zo lo a, rilru eng emaw a kan hmuh thei loh ah te hi chuan hlauhawm pui ni si lo hi chuan mi fiam ve thei te hi chuan aw a ni mawi awm ang e tih a vawikhat phei chu pangang hmul nei lo ih a vun eng lek lek lam chi deuh hi a lo invit tlang zal mai a, a la tal vat vat a chung te chu a pangang a ser a eng emaw zawngah chuanin ngaimak lo zawnga an tih ro ro ah chuan u chang te kha chu a Pangang leh eng emaw rannung chaw a zawng hian a che sual a niang te pawh la tih theih deuh a. Mahse, khatiangah pawh khan u chang pawh kha makna chu panga bawr chu ka hmu chiang a ni tlat a. A ro nge ro lo? A lo ro deuh tawh te, la ro vak lo te a nia. Chu pangang erawh chu la tal a nih chu. Chumi ni lo sela chu Sava in a ei duh a, a thir a niang pawh a tih theih mahse, mahse khami ro deuh thaw lo dah chu a ei a ei tur ni lovin eng eng boruak chu awm deuh a ang ang e tawh. Aw, mahse engmah chutiang khatiang tia keimah chuan hlau zawnga inngaihtuah der thawnna chu awm miah lo. Chutiang chuan tin vawi khat chu han ti lel ka mang deuh tho a nia. Hei ka in tur ka in hi sawmriat leh pariat kum tawp a kan sak a nia. Ka in tur hi pawisa nei lo a bul tan kan nia vang khan mi zai phak lohna tuipui kamah khutah khawbung nena ka inkar ah khuan ngaw tha deuh mai luh chilh khan ka zai tir a. Chu chu an ni chu zai zo an haw ta mai a, an zaina buk luah khan ka fate hi a tawp lamah kha chuanin chatin bung vel pu kha chuan ka hruai liam ve a, a na zawngah kha chuan han hruai tham kha la ni thlawt hek lo. Chumi ka che ka ka riak chu zan khat chu ka riahna piah mual atang khan nu pakhat hian. Mang ang em em mai hian kha lo inring ta che, a rawn seh ta ngial dawn che lo nga te kha te awm reng a rawn ti tuar tuar mai a, kan harh chu ah thal lam deuh tawh khan in bawk a, hnah thel kha ah a rawn rap ri ti khan a rawn kal a ka ka buk zawn zawh zawng deuh khan ah chu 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 ka mang phan a nih dawn chu ka ti a, ka kan tho a, silai ka kha a mu kan thun a, ka va kal chhuak a, mahse hnahthel kan rap ri ve bak khan buk eng zawk a awm ka nia vang khan a tlan chhe ta a, an tlan chhiat dan hmangah khan sa tak tak lian thawm ni lem a ka hriat loh vang khan ah Ka let leh ta mai a, khua vawt bawk si nen thlasik boruak ka mu leh a, tah chuan ka muthilh hma khan a rawn kal leh a, sakuh vel ni lo se rawn kal rawn kal thuam lo, salian hlauhawm tur pawh ni sengin a hma khate ka thawn tawh chuan tlan hlen tur zawk a nia, khata tlan hlen nachang hre lo chu. Khua vawt bawk si a naktuk ah hnathawk hah leh tur hemi buaipui fo thu a awm lo ka ti a, ka mut san ta mai a. Tiang te chuan eng emaw mahni han chet tak ah hi chuanin thil hlauhawm tak tak ni lem lo han ngaihthat loh theih ve deuh rum rum si ang te hi chu a awm ve sam khawp mai a hrim hrim a. Chu hlauh chi nei lem lo hle mai a, thil han tang deuh hria hru lampang pawhin ei vak chuang duh lo nih chu. Aw, ka van ne helai hian ne a, tun thleng hi chuanin keimah chuan fiam ka in ngaihtuahna ah hi chuan office dawr dawn ila keimah chuan ka huphurh hleng a chu chu ka hlau za ber ang a te hi ka ti mai mai thin a. Tiang chuan keimah ka awm emaw mi awm emaw vanga rilru hlau zawng thlamuang lo zawng emaw han inngaihtuah daih ka nei lem lo ang reng khawp mai ka van nei khawp mai helai hi. Tin ka pa khanin te tak te atang ka tiang khan ram vah ramhnuai lam nuam ti chi ka nih rual khan ka pa khanin Thil eng emaw deuh min an han sawi reng reng hi ka naupan laia ka bula thual lehna thinah chuan ah thil tak tak lo phuah chawp sawi an nih lama hi ka pa mi zirtirna kha a ni thin a, chu chu keimah ah chuan a hrawt viau ni te pawh in ka hria. Ka pa khan hlauhawm tak tak ang khan sawi ve leh zel se chuan Ah, thinlung in a ngam lohna deuh te pawh ka nei ve mai thei e ka ti a. Nia, naupan lai thil thinlung kan hman tawh hi chu kan lo thlah har khawp mai maw? Aw, kan Mizo pi leh pu te reng reng hian ah an sawi thil tak tak chu chuan a hmu ngei tih awm hauh lo, phung han tih te khang mai mai kha ah kan thinlung in a ngam loh hi ni chawk deuh hlawm in ka hria chu laiah chuan ka pa mi tih dan thin ang kha sawt ni ve te hian ka hria tiang chuan keimah hi chuanin khawiah pawh awm ila thlamuang lo taka awmna hi Ka va nei lem lo reng reng. A nih hei kum 70 pa tih theih i ni tawh a, nga thum apiang i nia, chu chu tunah hianin zawh duh che pakhat ka la neih chu e ngaw rawh, chumi hma chuan ui kha i naupang tet atanga vulh thin i nia, i ui thi ta chu A man zat pawh sawi thei loh khawp a, i ui a nia, an thi ta tlat mai sia. Khalaiah khan khami Iran leh nangma inkara i inkungkaihna kha thlirtute zing han ui lawm tak te pawn lo awm ve ang a, khalaiah khan sawi chhawn tur i nei em? A, keimah hi chuanin tun thleng pawhin a khat tawk chuan ramhnuai a thal thi tho ah hian ah ka bengah hian fiah tak hian a bauh rawl a kha ka hre leh thin. Chuti khawp chuan keimah hi chuanin ka thinlungah uina leh kha mia kha chu aw kan inzawmna chu a thuk ve khawp ni hian ka hria a. Tin a thih pawh chuan helai. kan kawmchhak te in khi kan chhak loh te hian a kangin a awm a, chumi hnuaiah chuan zana chaw ei tui taka ei tho kha tia awm a kha khawvarah thiin kan hmu ringawt a nia. Kan hmu tirah pawh a ṭah takah hi chu mihringah pawh hei Ih han sawi tak chu kan nu hi tuna mi khi chu tlai khaw hnua innei kan nia sun nei ve ve hetia tlai khaw hnua innei kan nia kan nu ka sunna meuh ah pawh khan rawl chhuah a ṭah nasat kha chu ka nei lo khawp a chutiang chu ka nia vang khan a ṭah phei chu ka ṭah lem lo na a ka rilru ah hi chuan mihring kan chenpui te mihring sun nen hian a danglamna vak ka hre lo a ni ber mai. A nih chu. Tiang chuan Ran ngaina tu te chung tiang chiah chuanin hei tunlaiah hianin ransa ngaina tu te ramsa ngaina tu te maw ramsa te pawh hi in a kan ran kan ransa neih ang tluka ngai hlu hian awm a. an hum hal a ni maw? Chu chu nangni ang hun hi hun ran ka chak te ka lo ti ve a, keimah tawkah i zalen taka lo tih hun te a ni tawh a, i nakinah chuan hei kan khuahkhirh chho zel a, chu chu hmu apiang kah hi a rem loh dan a awm ta. Chutah chuanin zawhbelh duh che kan neih chu thil thleng danglam mah khan kan tawp ta a, chutah chuanin Nangma tawn ni si lo rin tlak tak chumi chuan a sawi a, a mak ngawt mai, heng tiang hi i ka hre ngai lo tih sawi turin a em? Aaa, tiang lam hi keima titi uar zawng vak hi ni lo bawk nen hian ka hre teh vak lem lo ti ila chu kan thianpa pakhat chuanin Aaa khuai ka lak pui dawn a kan pahnih kan inzui hi aaa kan aw kan la tawh a kan la thui fe kan kal tawh hnuah khan ka chem kha ka theihnghilh a khuai lohna hmunah khan ka hre leh si a ni chu chu aa tah hian lo awm mai rawh ka ti a aaa. A ram ngam lo deuh chiah khan ni bawk a, kawngpui fai chu nih rual khan ka va thang rei ang reng a, hei va thang rei ve an piah mualah hian an rawn thleng thei si lo an rawn kal thin a, te kha chu a tia khang te kha ang vel leh tin hlauhawm hauh lo chu ka thianpa chu chatuan ram min pansan tawh bawk. Sawtah kep ran rama kan inhlawh laiin kan tleirawl kawngthlang bukah hian awi pang deuhah hian kan mu a, ah ka thianpa ka ka bula mu chiah kha a dawi zep ve deuh a reng reng a chhin a, dawi zep ti mai ila eng emaw ah hian rak hlut hi thil dangah pawh vawi thum lai kha hemi Chhawng a nia, khatia ka muhil kha a rak phut mai a, kei thawh pahin thiante rak na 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 chu chhan tum khan kan zuang chhuak thla ringawt a, a thim deuh bawk si ang kha ka buai khawp mai, enge nia ka ti a, mi rawn pawt a tia a awih awm lo em a ka zuang thla khan hnah thel ro hmun a nia, pawt la nih chuan tlan a awm tur. I hre sual niang, ka hre sual lo ti ve tlat mai bawk a, mahse mumal takin a ral rual kha chuan ka hre har a, ka zuang chhuak nghal nawlh a, panga lai kan nia, mahse hei lunglen thlak han sawi chuan panga lai kan nia tun chawlhni bawrah khan kan thianpa chuta kal pakhata chu police pension in a boral a. Hei a ni phei chu naupang te tak tak atanga kan kawm niin chu laia pawt tel ve te chu a lo nia khan sawi chuan hei a lunglen thlak khawp ta mai zel a, thil kal tawh hnu kha ni vek tawh mai si zel a, koh kir theih si loh tiang chuan hun engemaw ti tih hian inhlawh fak leh engemaw kawina te hi Kan ngah ang reng a, a hawi khat chu chu kan tuna chuta min rah khum tu a bawk chu lungdar leh kan khaw inkar lungdar ah khuan kan zin haw kha tlai chaw kan ei a, a helai riah leh ting tang nak tu hah chawl a nuam zawk. I tlang chho ang kan ti a, zanah khan zan rei kha ang an tlang alawm le, ram kha la buai ang reng viau a ve a, chuti chung chuan an kal phei hi kawng sir kha tu chu lai chuan kawngkam kha sipai khan hna tlangin min hram tir a, ambush na leh eng emaw ang chi ual au tur khan. Kawngsir kha sam thelh kha a nia. Khami sam thelh ah khan thingsia niin ka hria hnuah chuan ta thingsia ro rawn kul thla eh bul sia kha a awm a. Hawi zau mang lo a kal thim tham ah khan ah ka hnung zawk a kal a nih rual khan khamian hawiin a kawng chhak lama tia rawn kul thla kha a rak phut a, a tlan ta vak mai a. Enge ni ka tia kei ka ding chawt a. A let zawngin nge hman? Aw a let zawngin. Kha pui a ti tlat mai bawk sia ka ka ding reng a, enge ni ka ti thin a, kha kha a rawn zuan dawn kha an ti a. Thing bul a nih hi heng te chu ah hetiang tiang sa sang a awm thei nang ka tia ah nui bawk bawk chung hian min rawn fin leh a a tlan thui ang reng khawp mai mahse chungah pawh chuan ka phu lo reng reng. Zan thla eng a ni? Aw eng mang lo e eng nang fur chhum zing deuh ah hian a thim ang reng. Light in keng a ni maw? Keng nang. A khang ngai ke ni tlei rawh chu re thei light te chu awm lo aw kan re thei ngang mai. He hei kan inkawm hmasak ai chuanin kan inkawm hnuhnun chu kan han tui chho khawp a vanglai sawi te thil mak san chin han sawi te hi a nuam a mahse tikhanin nia tikhan. E hawi khat ka u ro ah i kan makpa ka u pasal helai hian chalranga awm an nia rambuai khan harsatna deuh ah khan an rawn pem phei ta tah kan awm pawlh nawk nawk a ka u tak tak zawk ang mai hianin a heta an rawn phei chinah chuan ka pa te an lo tar tawh tikhan Ka zui a, engkimah hian kan in hnuk nasa zui han tih rual chuan heng lui kal engemaw vel lamah chuanin ka zar zo chet deuh hian a che ve a ni pawh chu. Chul tul ah lungdar kawng lampang huan lai kang kan tia chu chu chak ai kan chhih ta lo mawle kawng bawh pawp chawp hian. Ang lai chuan chu rambuai silai la tam leh hma si sa tam lai deuh kha a ni a. Meichher alh tha duh mang lo hi tiang kan chhia kan hawng a, a ni a hmasa a meichher kha keng a, a i kal theih phawt chuan kei chu ka ngaihtuah awm lo nia ka tia ti khan a kal a. Ngawi reng a meichher alh tham bawk si lo chhia kan han kal kha. Hetia awi pang laiah hian kawng kawng rua tia kan kal phei kha kan kan rawn chhuahna kan va in tawk tawk chiah khan savawm hi rawn tlak phut mai lo maw le mei eng mang si lo a rawl tha deuh mai chu rambuai hma chuan tuichang ral solo competition a pawh khawhar rai a a pathlawi kha Kan khua a chal rang atanga lawmman vawi hnih rawn la a nia. A ni maw? Aw, chutiang a rawl tha chu kei chu au na chang mai kha ka hre ve leh lo, amah kha ka en a chem ka phawi a tikhan ka en a, a sa aw a ral bawk a ni, ral bawk khan a rawl tawp a lo chhuah khawp a, a rei loh tehlul nen khan khatiang a rawl tha chu a tu khan aw phui ta vek mai a. Khati em em a lo au te chu reng reng a, kei pawh ka ngawi reng a nia ka ti a haw lek lek reng a tiang chuan savawm hian vawi chumi lo ah ka pa te nena ka pa te pur phur naupang deuh a kan zuk chhawk khawbung kawngah khuan chung lam atang bawk a rawn tla thla kha nisa si a ngawi reng a kan kal hi rawn tla thla phut mai chu tiang laklawh chuan savawm chu Aah mi a tira mi rawn bawh hman loh law law chuan tawlhsawn bik lo ila a liam ve mai rei lutuk chu aah rawl nen khan tikhan a tang a hetiang chuan khutah englo ah pawh mawle khawlai lung ramah pi ti ti aah piler ramah khuan. Kan tawk bawk a, a chu pawh chu a rak nasa khawp mai. Mahse han tlan vek tawh kha chu tlan thui thei tak an ni zel a. Ni e. Thawk khat a inbawh pawh loh kha chuanin an tih mi an ti mai lem lo khawp mai. An lo ti sil awng a, an rilru danglam an lo siam sak te a nih loh hi chuan ta rawh. Pathian hi mihring hi min lo siam ropui em a. Tin, Tun hunah hi chuan khat ni chin a, tunlai chhanah chuan a humhalh lam te intiah khan chu a rei ta mai a, hei leilet kan neih pawh kum 30 a ni dawn a, leilet kan neih hma fe a ni a, chuta tang chuan keima rilruah hi chuan ih ka lui kal khan lenkhang pawh ka la zar hma a nia, bawm ka vawm thin a chunglai chuan bawmin eizawn nan ka hmang a. Zinga ka kal kha lui dung ka zawh chho hi hetia lui kual a helai lung to lawt han chuan kaina hnuai lawk kha zuk zuan thlak chak lai chuan zuk zuan thlak theihna mai ah khan liteng sawl kha rawn awm a ni. Engmah hmaiin inhmuh lawk awm lo vek sia ka kal kha chemkhai chung hian tah kha ka zuk dak kha sahram hi A nu faza khan lo che an lo cheng a lo mai. Engmah ngaihtuah chiang lo khan ka zuang thla ka zuan thlak pah khan pakhat kha chu ka khawng a, a thi ta der a, a khami a la tal nawk nawk lai khan ka ka khawng zo che khan pakhat kha chem phek in ka nem bet a, a nung kha. Aw mihlim sawi ni ta se ka taksa hian tlek rawn awm hian engtizia nge ni? Ka hawn duh dawn pawh ni si lo a, na tak khan kha khan ka rilruah khan a rawn sawi tawh. Pathian thil siam ve tho, an an ni leh kei thawkna min pek dan thu hmun reng si. An nufa sa hlim em em a an lo cheng kha min hlau lo thei an tawlhsawn chu thu dang. Engvanga zuk khawng ngawt hi nge ka nih? Hei hi ka tih tawh hauh loh tur a niang tih kha chemphek a ka dawm beh reng lai khan a nu pawh khan a naute ngaihsak khan vau la lut chiah ngam si loh khan nia hrawk a ti khan ah chemphek khan te dawm bet chung khan kha kha ka ngaihtuahna hian a rawn tlan a ni. Keimah chuan a a a sakah thuah chuan chumi hnu lam chu sa pawh hi ka kah tam hun zawk a chawl a ni tho a. Mahse khami rual rual khan sa puitling te chu kan ei duh a, lehlamah chuan kan tih thin lai chuan Pathian malsawmna kan ngaih te a nia. Thil nung khatiang anga ka duh loh tur, ka hawn peih loh tur ang chi khawn hlum mai mai ang kha. Khami ka dawm beh reng a pawh kha ka chhuah leh ta nufa khan pakhat erawh chu tih ngaihna awm lo a zal ta der si a, vau kamah ka hmu chhiah ta ringawt a chu pawh. Chuta tang chuan ka thinlung hian a a lian khawp mai a, chu ka lei let neih hnu phei sa chuanin vawikhat chu ka hawng hian ruah fur khaw chhiat laiin ka hmaah khanin phihawk kan tih hi a kal a, a pachal hi a mi hre hmel lo em mai, ngawi reng kan zui chhin teng ka ti a. Mual khat zet kha ka zui ni, ka hma chiah kal zel khan fur a nia engmah rah ri kha a awm lo bawk a. Chuan kawng sir hnim kha hnim a ding ta, ruah sur reng bawk si nen khan chem kha ka khai a silai ka ak bawk a. Kal teh kal teh kan ti kha a phu nasa lutuk kha mi rawn zuan a, nuih hi mi zingah pawh a nui nasa pawl hi ka ni ngai lo viau chumi tum chuan ral atanga hria lo awm se mak awm mang e ka ti a, mi rawn zuan te hian chemphek khan sah pawh ka tum chuang lo reng kha tia mi a zuan bawk a, chemphek khan ka indal a, a chemphek khan tiang ka englo a, mi zuan leh thin a a vawi thumnaah khan A che sual lamah kha awih panga ta thla a tlan tlang ta kha te ka beih vel chhung zawng a ring fe mai kha insum vel khan ka nui vak vak a ka hnua kan ngaihtuah leh leh chuan mi hrian awm ang tih chu a hlauhawm sawi fia har dawn em mai ka ti tiang chuan Khi bawk chu chuan tiang chuan lo huai sar ve deuh reuh ang aw. Ui te hliam duh ve khaw. A nih tak chu. Chu a laklawh tan kha ni bawk a, vawi thum ngawt a awm nia chuan mumal takin chuan chuti chung pawh chuan han khawn nat kha ka tum lo reng. Chuan a liam thla ta a, rak nawk nawk chung hian a tlan liam thla ta. Tiang deuh chuan i. Chutia kha te Pathian nena kan inzawmna nena an nung an nunna neih dan kan ngaihtuah tak atang kha chuan a theih hram chuan sa sakhi pawh a puitling lo nia ka hriat hi chu a ka ui lo e ka tia kah loh hi chu ka nei ve nual mai a. Mar chu zana te sabei te kan lo ni a. Khatiang anga han tih palh a, te deuh duh ai te deuh, hrehawm ti deuh a han hawn tum te pawh chu awm ve tho a. Chutih rual chuan tun dinhmunah phei chuan a lehzualin kan lo thathum lam ve deuh nen silai hi chu chutianga ram a cheng reng kan vanglai hun tha zawng zawng hmang ve na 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 chu Rilru a awm ve lak loh tawh ka kalna apiangah hi chuan tunah pawh ram nei te kan nia bawng zawnna te hian ka han pu a, a sa lam em em a kha ka rilru hian a pha tawh lo bakah nungcha humhalh nen hi chuan ka rilruah hian a inzawm ve ang reng khawp mai tho a, mahse a mi bulah phei chuan han sawi dawn ila lehlamah chuan A kah pawh a kap ve nual na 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 kha chu mi chuan an awih lo mai thei a, mahse ka rilru ril taka tun dinhmunah phei hi chuan a bik takin sazuk te phei hi chu keini ram atan te chuan vang lutuk tawh mai tur a nihna hi ka ui tak meuh a, nikum pawh khan kan thlawh laiah a rawn tlan a, aw kan tun hma rilru chu ni se a tih danah hian khatiang khawpa inhnai a rawn tlan si kan kan englo hnuah pawh mi um cho a ni chiang mai a ka te zuk chal kha a zuang hauh lo a, zui zel ila chuan kha mini te kha chuan Kah thluk mai turah ka ngai a, mahse a a loh theih lo a intawn sa bawk ngang chuan le tunah pawh kan kap duam ang a ni siang a, an him theih hram hi sazuk bikah tak phei chuanin a lian a hlei hlei an nih rualin a uiawm zual an ni tawh zawk a, ka tia a hnuah kan hriat leh chuan riangtlei ho um a lo nia. Chu chu keini leilet bul saw ual au viau tawh ang reng ve siin tunah hi chuan sazuk hnu hma pawh saw eng emaw lai chuan a awmin kan serthlum rah tla te pawh saw rawn tla na thin a. Chutiang chu a nih rual khan silai chuan ka kawl reng a, an an ni lamah phei hi chuanin ka hlei ta lo khawp mai ka thei ang tawk tur pawh hian ka it Ngam lo deuh tlat a ve a, tiang chuan keimah ah hian ka thei ang tawk chuan dimdawih na nei lo ngawt a tawng pawng tih lo deuh hi chu ka rilru a awm hi a ni ve a ka ti a, chutiang chuan mahse mi va zirtir tur te phei chuan lehlamah chuan A tuna pawh a thei lo chung chung pawh la lek reng kha kan nih dan laia chu awm ve thung a. Ni e, lek mai mai leh rilru a awm. Lek mai mai leh humhalh kha a dan a dang a. Chutah chuanin. Ngaihmawhin kan keng a tihian kar khat pawh va riak ila ka thleng pheina thlam ang ka tun hi insawn leh tawh hauh lo tein ka pu haw leh chu ti mai mai chu ania chutiang chuan. A nih kan tawp dawn hnai anga. Sazuk 67 lai mai buan thlutu i ui kha a hming kha han sawi teh le. A benga kan ti a. Benga maw? Aw. A chu ramvak lam rilru kan put lai ni bawkah khan han ko a ka rilrua a hming ka phuah dawn hian han ko a awvawr thei dawn deuh Ring sam deuh laia te kha ka rilru khan an la mai mai a, a then chuan Benga kan tia kha ngai fuh lo deuh hian Bena an tia, ai a a ni pawhin a hre thei vek tho bawk a, a in a ri kha a in tia thuak tlat avang khan mahse Mizo hming takin Benga tih kha Ka vuah dan a chu nia. A lo awm e hei. Remchanna kan han zaw ngar ngar a, remchang tak mai kan han nei thei hi a lo awm a. Tikhanin ka inkawmna chu di tawh duh tawk hrih ila a tha nge. Le.